sin chu inthlakin atuk lama chuan yan chu na thok lai chu lujan bai chuan nileng deuh thaw chuan alo ena sui hak chuan president nileng deuh thaw in kan ding to ania engei ti ati lujan bai chuan yan chu enin ana thok thatlo ke en ti in chang sui hak chuan president chu dikna adu hle mai ti in alo ngai twa yan chu chuan ani masaber na chu zocha in hotur chuan in siama lujan bai chuan aron mu man chu hlawin man mo tak chuan kalsuna tuma sui hak nen chuan an che boi ta vek yan chu churon chuakin aron mu tange nge lujan bai aron ti lujan bai chu nuin a bek chula ka tum sui hak la chuan ka keng thelum alo ti lujan bai chuan Mr. Sui keman ka keng thei tho ti in a phi thla yan chu lam chu hoin a sha chwa hlau tak chuan anuya sui hak chu na thotur in ei kha atile sui hak chuan engna mo ti in lo bolu tuk lujan bai chuan o in ei kha atile a sui hak chuan e ni take ti in a kal sun ta thwai lujan bai chuan vo in na masaber chu enge an ti in a zot yan chu chuan anuam lutuk ka thopui te po an fel khop mai ti a changin mahse ati a lujan bai chuan enge mahse alo ti wat yan chu chuan Mr. Sui hi ichunga hian a thama ma in ka sia in a hotir che a ke na ka nei theinan min pui boka tuna ibek a khai sakle che a ati lujan bai chuan Mr. Sui hi chu mi thata kanya alo ti mai yan chu chuan midang chunga po tyang hian a thave thawem ti in a zot le lujan bai chuan ai ti in lo chang yan chu chuan ani chuan a chan pakhat chaw om thei ani chu a du che ani hi ati tamai lujan bai chuan mo ti in mak chu alo ti lutuk yan chu chuan ka byak nge yanga yani ti in a korban chu a po chawa man mo tak chuan sui hak omna lam chu apana lujan bai chuan zui ngal na thok te chuan an lo en du hle a lujan bai chuan ku zaizir chuan na thok chhun zom tur chuan ati hluma sui hak la chu lujan bai office sa alo la zui yan chu chuan thok chu la deuh halin aluta Mr. Sui in bia kan ngai ati sui hak la chu alo hlau thong hle a kofida te chu ati buai yan chu chuan ka pasal hi kum tam tak ilo ngai sakti ka sia kalom tak zet ati a sui hak la chuan ka ti turalom alo ti yan chu chuan mahse tunna chuan keiman kalo ti ve to ange rilru ni lo tak ilo put pal takin ani lo chuan na atang hian kan bang jok ma yang ati sui hak chuan ishe swala ni kha chutyang engma kapulo ti in vavona tum chu lujan bai chuan yan chu lo van vatin engma chutyang omlo a tha e alo ti yan chu chuan ni e rilrumak tak iput lo chuan a tha e ti in chwa chu atum alu tira amu lujan bai thlak chu walale in hei chu ina omro se ati a lujan bai nui chu aza hle khivurvur chung chuan anin zui chuak ona chuan a interview tu pa khalo omin mei che pakhat bai company president fanu bai mi chuan chu pa chu tunge kha mei che kha ati chu pa chuan intern ve thawani kha ti in lo chang bai mi chuan tunchum hian keima chau intern angin min la nange ati chu pa chuan o president khan na tura min ti ania ati a bai mi chuan heta hian kapa du angin lujan bai ti cheturin kakala kakunga dal don tlat tiangai to in chu pa ne na chuan group khata da tur chuan ati tangala lujan bai le yan chu te chu lawin khal ho mekin yan chu mo ak chuan aron kola a ui rai theilo thu chu aron shil yan chu chuan rai theilo a alo ti lujan bai la chuan engi omzia yan chu hi arai theilo mo ti in lo ngai twa mawak chuan akuma upat deuh to wangan tia nei le thei se chu ano pek che katuma sin ti in lung hnu tak chuan aron soye yan chu chuan a upat to wangan ti mo apoi hleinem adang kan lei le mai do na lom ati lujan bai chuan upa a keima min soi chanami leimo falak ati na ami ti in lo ngai twa
alo boy ve em ringota yan chu in soi chun zom zela tum chu lu jan bai chu ding thu tin yan chu chuan enge a ti in a zot lu jan bai chuan lei a enge omzia alo ti yan chu chuan o to deuh kan lei dot lei nem lo lunga su ti in adara chuan a beng thek theka lu jan bai chuan atlom ka du lei nem ka ti omza chu ti ba nuwa yin lei ka du lo a ti yan chu chuan keiman ka thok chua ka nga ka lei thawang ti in a ti taw ta ringot in an thlen nu po chuan tum vau chuan a chunga la madam lu la chuan yan chu hei sup ka lo siam che a chak chania ka tu pa tur po ka mu thei watang a ti yan chu chuan lu jan bai chu awa en lu jan bai chuan fa anei thei lo wanga sheuma ti sa do nen kapi in anor phei chuan sheuma ti lutuk palang ti angai to in kapi thil shil tur che ka nei a ti a madam lu chuan engei soi du chu alo ti lu jan bai chuan keima hian fa ka nei thei lo alo ti tamai yan chu le madam lu te chuan makti mel tak chuan an en top an vai chuan dokana chuan chu in madam lu chuan yan chu a hnem ta dai yan chu chuan ti dana la omang ti in lu jan bai chu a hnem ve le chhonga lu jan bai chuan sheumi ti ka hlo wangin keiman ka twara tia ngai to in alo mel rang na samai madam lu chuan jan bai lungai lola doctor thiamber kan ron don nya check te po kan check chhali ang che a ti lu jan bai chuan mani lo khana lom ka in check ti in lo changa madam lu chuan ani chuan result chu min lo thon vela ti dan kan ngai to don nya a ti lu jan bai chu thawin assistant sui hak chu message awa thon office lama ron langin sui hak chuan result lem chu alo print meka bai mi chu ron lutin unaw palu aron ti sui hak chuan paper chu la in aron thonen chuan anin neka athil ken chu a thlau pha bai mi chuan unaw palu emoka ti che alom ti in a chhar saka petamai lo chuan en zui sui hak chuan khoi ron la ro a ti bai mi chuan unaw palu in fa anei theilo mu ti in makte tak chuan a zot sui hak chuan nei theye mahse anupui zokin anei theilowa sheuma ti hlo wangin ama zok nei theilo angina omani hi ti in a shil bai mi la chuan mo nupui nei to amo tunge ti in a zot chul sui hak chuan ka shil theilo wang che Mr. Lu in soi chu phal lo ti in a chwa san bai mi la chuan lung oi lo hle in tunge le ka zun chuang nge yanga yang unaw palu hi kata ani nge ngei turani ti in aron chhuak ve le a yan chu na thoklai bula chuan vakalin awa in hmel shatir apa ni na te chu a soi tel khera yan chu la chuan ti pui mang thaw lo lut moi ni ve ke pokania ti in alo shil rusar sara bai mi chuan engei shata ke te chu ka theina thlapa lup ka ni hi group khata ka nom do na ka thu zom hle ang che te chu ati ve yan chu chuan a thu soi chu angai sak me lo hle a thut san dai bai mi chuan ka thu soi chu shilo wa mi ka pa president ni ka ti chu ati a yan chu chuan soi chale te ati ka pa hi bai group president ani ati le yan chu chuan chu ipalom president nang ni lawin ti in anoi saka bai mi chuan a ngei lutuk chong le tum lai tak chuan an thopui Louis Boundin tenen meeting an nei tur thu an thopui mei che pakhat chuan a ron puanga an nuwa meeting chu nei in Louis Boundin CEO Mr. Smith chuan an item an hmu ti ral chuan adu song ani lo thu chu a soi ngal ta ringot midang om ve te chu an lo hnwal ngal lutuka yan chu in thlashung taka runding chuakin English chuan Mr. Smith en poile en chang me lawa kan company hi in mamo ton kan ni sin ati bai mi chuan imolami churo alo ti pakhat chuan hauweli atumla chuan Mr. Smith chuan ani chuan han soi chun zomla ati tamai bai mi ngai dan chu alo ni le lo lutuk to yan chu chuan nangnin kan thil siamte in mamo a keinin in larna ti in an item chatna te chu thiam tak mai chuan a soi fi a Mr. Smith chuan tho ho chu arem ti pha ta bok a tho pui te chuan lo lom hle in anin chi bai sap sapa yan chu chulom thuwan shil bok Mr. Smith chuan hetiang lam hi itui reng em ni iwa thiam ve ti in a zot
yan chu chuan kapi hian brand chi sang sang te ala khom thina ina atar moi thina lom ti ina chang alem sun deuh vek mahse ti ina ngai twa zuya bai mi chuan yan chu in rin tok na chu asang vak lo ti chu she thiamin chu tiang ani chuan chung eng tur chuan Mr Smith te nen hian min som ta che alo ti yan chu chuan Mr Smith hun kala hek jok mai mayang ti in lo chang thunga Mr Smith chu in ngai twa te te in hun chu ka in siam thayang ati tamai bai mi chuan chu Mr Smith pon hun in siam thayania inhel thei to lawang alo ti ngal ido so hi kan man chuak don khop ti in ngai to a yan chu chuan ani chuan in lam kan belo ka nge ti in pona chuan na chuak madam lu chu va phone in thil thlen dan chu awa shila lodam loder mai ro kapi in hong thei lo turin ati madam lu chuan ole ka she thia me ti in phone chu ada a tun hun hi ka thil phor chuan na hun takani ti da in lama athil la khom limited edition ho chu ronda chuak vek tur chuan na ti a chan te chu bia in anta nen lam chuan a khom ta vek a hnu loka yan chu te po in chu ron thleng che in chabi a ken the ngil thu chu asoya bai mi chuan kikin ti hian ti mai ta che ala ti zui madam lu chuan kong khar ron hongin bai mi chu a kong khar chuan a ron nek deuh soka lo lu dra u ti in yan chu chu engkim a thavek ti shat nan a signal ta zeu yan chu po chu a hadam ta dewa in chunga chuan thil chi sang sang bag chi antik ti te chu alawin rem del dul mai Mr Smith chuan en kwala bai mi la chuan bazar na hmun ang mai ani hi in rem chop ani lo mu a lemani hlum hi chu a ti ngal ringot Mr Smith chuan apa pin siam nge chu zu mu in ai atak vek ani hi ka siam nge yani ka sha alom ati tamai yan chu chu a fak le boka bai mi chuan makti le in tu cha nge mo ini le ka zon chu anga yani ti angai to in a thu chuan in chung lama chuan alo han chho ve ringota lu jan bai te ruma chuan lutin a thalak chu awa mu engi omzia helai hi unau palu in ani ti namu ati lai tak chuan madam lu churon lutin nangkha tu ngei ni heta ka tu pa le anu puite ruma hian engei lo ti aron ti bai mi chu a phut chiang lutuk anu pui a ati a madam lu chuan o anu pui yan chu ka tu nu ni to bok nang hi I che dana moi lo hle mai ka tu nu wang khuni lo se chu ka hnut suak to ang che ati bai mi chuan rahman na chu siam ngalin kapi I she thiam lo ni kha thil ka shilang che ati ta dwa madam lu chuan engma soya ngai lo chu ati hmuta bai mi chuan soi chun zum thawin fanei thei lo kha I tupa zok ani hleinem shenyan chu zok hi alom tu thar a pe thei don lo che ani ati madam lu chuan fa anei theya mo nei thei lo emo ani chau hi ka tu pan pui ani don ati bur yan chu poron thleng chawin kapi heta engin lo ti a aron ti madam lu chuan engma ani lo ti ya chuk pui tum chu bai mi chuan fa pai thei lo zok chu nang mai ni kha lu tan fa po sing thei hlei lo unau palu hi chen la a tha zo kang alo ti le zot zot madam lu chuan tu ngei ni a kan chung ko boina lawin ro su a tu zok po ni ro se mi sangi ni kha ti in yan chu chu akuta awana nang chau hi kat tu panu pui chu ini don heta hian fa po nei theilo ma la I dam chung dai tur poisa ti in kar chu a pe a bai mi chulung oi lo hle in la she khopang ti in a chuak taw hung hunga yan chu chuan mahse kapi kai te chu ti in soi fi atum chu madam lu chuan apoi lo ka she thiam ve ka lom alo ti tlat yan chu chuan tunge dot lo shil ni ti in lung oi vak lo chuan angai to a